Van Boro ka chung nung bernina a haureng theina turin America ram chuan khovela indo thlawhna vawrtawp 6th generation fighter jet siam tumin hma ala meka he thu hi US President Donald Trump chuan apuang chiang to a thlawhna hmingatan F-47 fighter jet an vua bawk tuna khovela indo thlawhna thaber le changkang berni mek te hi 5th generation fighter jet an ni ti hria ila Donald Trump hian he indo thlawhna vawrtawp tur hi Boeing company in an siam mek thu le US thian tha te po in he thlawhna hi an nei ve thei tur thu a soi report atanga alandanin he thlawhna hi siam zo ani atanga tharei lo te a US thian tha ber te kuda hlan ngal tum ani nge President Trump a soidanin indo thlawhna siam to le ommek zong zinga an siam tur F-47 hi indo thlawhna changkang berle thil ti thei berle la ber ani dona White House a he thua soila hian abula Secretary of Defense Pete Hegseth le Sipai General lian tak te an ve bawk indo thlawhna tak F-15 F-16 F-18 F-22 le F-35 te kan neya tuna F-47 kan lo nei le don ta boka kan thopui ram te hena ka cha du chu kan phatsan ngai don lo cheu ani ti hi ani kan mel ma te ka cha du bok chu khoya pom ula in chuan lo la om zel tur te hena thleng po in kan thil ti theina hi kan lan tir zel don ani ti in Secretary of Defense Hegseth a hian a soi nge F-47 hi siam chualo ni ta se America thian tharam zinga tuin nge nei masaberang ti hi ral thuam lama tuimi te zona ani ta a an rin dan chuan he 6th generation fighter jet hi Japanin anei masak ber an ring he thu ti chiang tur hian thaliam ta a biak hlatna US President in Japan Prime Minister Shigeru abiak tum khan F-47 hi asi mor mu ani ome US President hiam kan thopui ram ten siam zo thuai turin min tur renga leiwat an du ani kan thian tharam zinga tongkam mai nilova atak taka min thopui du ram te chau kan leitir don ani a chan chu tuna kan thian tha ni mek then kha thi chuan min phatsan le mai theya chu wangin he thlawhna vawrtawp hi kan thopui ram zinga leitlaga kan ngai te hna chau kan hralang ati US President in hetiang tongkam ahmana wang hian F-47 hi US hian India le Saudi Arabia hena chuan a hral don lo mel ni in mithil chik mi te chuan an ngai